Khowela hian hmangai na tluka thil hlu le tha hi omlawa chutiang bokin mangai takti ne na omdun thei tluka thil chak om heklo amai ro chu I hmangai na thinlung I pek chu mi thalo tak alo ni chuan chu I hmangai na chuan thil thalo tak a hring chuak ve thei tho mai chutiang chuan Lily James in pola aton chuan atana mi dik tak le khwanu rawat atong ta a in ngaya ma se vandoi thlak takin chu ami ton chu atana thalo tak le anuna har sana vor top thlen tu ani ti a hre chuak don tatlat mai le ole voina kan case en tur hi Sydney a thleng ni in he thil thleng hian Sydney khopui chu an be se lo takin a thong chiang hle a amai ro chu an chanchin kan soi tur pol hi tlangbal fel tak ni in chutiang buk chuan Lily James po nula fel tak ani boka anni pahni hi kumsa ni somni pathoma in tongin an top na ero moi tak le ngai nom tak ani chelo awangin he kan case ngai thlak tur hi Lily James case tia soi anita ani Sydney hi Australia omni in kumsa ni somni pathoma khan Sydney hian Australia rama khopui mi pui tam number ani na chu Melbourne laka hloto ma se Sydney Opera House te Sydney Harbour Bridge te le Darling Harbour te awang hian Sydney chu Australia khopui lon khwalzin tlo tunga tak le poimo tak alani renga tin Sydney a hian luikama in sak anwar ema wangin khopui chung khoi hmona tang po a kan hoivel chuan he khopui hi alang moi vek maya tuipui kam in sak en hlo tak an nge chumai ba ka Sydney khochak lama hian tlang moi tak tak a thlur song maya an noi tuipui te chuan kam zau tak tak te nein khwalzin te chu a hip thei hle boka henglai hmuna hian outdoor sport sang te po an ti theni in an soi chumai ni lovin Sydney a hian coffee tui danglam tak tak atam hle boka an coffee in chana hi 18th century hunlaya coffee beans masaber Australian Harbour alo thlen khan ani a 19th century a khachon ram sang Italy France Turkey le Greece atang te in an chalu ta a chutiang chon Sydney a hian an coffee house masaber chu lodin chawin tun thleng po ala Arden coffee culture po hi din alo ni ta a he hmun tilar tu te zinga pakhat alo ni ta hialani tun chuma kan case ngai thlak tur thlen hmun hi Center Sydney atanga te a South Lam Mel Somahla Sansu si hmuna thil thleng ni in helaya hian mi sing khatbel an cheng anga chhut ani a tin he hmuna hian branch tele sumdon lian thamlo tak tak te omin dor te an siam hloma chungkwa in bin bela chen nan po a hmun do thu sam tak ni in he hmun hi Lily James le a chungkwa te chen a hmun chu ani a ti chuan Lily James hi James chungkwa me ni somni pakhat kumsang ni pahnia lo piangin anu le apa te chu Jamie le Peter James atani in una mi pa mixa anei boka chumai ba ka anno panlai changin an pi Barbara e chu an ngai na ema chutirwal chuan Lily James hi khopui hlun le changkang taka piang ti taka anun dan hi asang ve hle a mani injing tok tak le harwang tak mi ni in noami ti ber tur angin nungro ti hi athupui ani de ubur maya me cherin tak fiam thu do le fing tak ti chu Lily James soifian ni in a thian te le a chung te ba ka a school kalpui te song chuan Lily James bula chu nuaman ti in lim an ti thei hle ni in an soi ti chuan Denbing Anglican School for Girls atangin kumsang ni somni a graduate noa University of Technology Sydney a sport business azir le a mitumru tak ni in athil tum ani theina na satakena be china he mai ba ka Lily hian lam hi nuamati hle buka azerna lama boy hle chin ma se a unau pa mixali achung ti tan hun ol a in siam tok zela tin na thole le khazir ba ka hian water polo hi nuamati in chu water polo ko chuan part time in St Andrew Cathedral School a thok buka he school atang hian he kan case en me ka mi puimo tak mai polanen khan anin tongta ani pola hi kumsa kha zakwa sumkwa pakwa a dat sumkwa Netherlands atanga piang ani a anule apati hi Stephen ali Esther tini in anni pahni hi anna thona lama boy hle chin ma se an fapani chun pola hi an hmanga ema pola pa hi marketing and communication a consultant ni in anna thona awang hian kumsa ni som panga khan Netherlands atangin Australia an pem hnuwa Sydney a hian an chengta a heta an pem hnu hian pola chu St Andrew Cathedral School a kalin sport lam tui tak ani ba ka sport captain ate changin school leadership team ate potela
ti chuan kumsang ni som pariata anu le apa te Netherlands a an let le khan a zui ve nge ya ma se university a graduate nu kumsang ni som ni kuma Sydney a let le in he khopui moi takle chena man to taka hian a khosa chun som ta zela heti lai hian pola chuan St Andrew Cathedral School a hian cricket le hockey coach ni na chelin athoka chumai baka ana tho zo hian master degree zirtel bokin sport teacher ni chu atum ber thin ani a tin pola hi Kensington a Indian vaklawa chengin a roommate pathum dang de chu a kom tam vak lo hle a heta a roommate soidan chuan pola chu mi polai takle mi in vong fai tak nia an sha jeng lain engmo chang chuan boina a chok chok vele zeu thin ni in an soi chu ti rwal chuan mi tam tak te chuan pola chu tlangwal fil tak a na thole a zerna a teimatak nakin loka mi hlo tling takla ni mai tur hmu in an hmu a amai ro chu vandoi thlak takin chu apon lam lan dan mi in an hmu dan mai ani si a chan po zerlai chen khat chuan pola bula om chu nuam lo an ti thin thu soin a chang chuan rap thlak dewa a khosak thin thu an soya chu mai ni lovin me che zerlai te chu moi lo taka lo mel a ching nia soibokin chung thilte awang chuan zirlai tam takin abula om nuam an ti lo pha hle a nima sila pola ero me chengai na takle mi pabula om tam vak lo ni in a thian te po thunun tum tlat mi ani a heng thila chang te hian pola chu me chetan chuan red flag lang mani thu do takle in ngai zon lama po ko puite thunun tum tlat ang chi kha ani ber amai ro chu van doi thlak takin chung ani na te chu mi zong zong laka atilang chuak vek kherlawa apon lam lan dan le ani na chu ain person hle ati thei ome chu wang chuan pola hian me che te mit ala thei hle a ami zepon lam kul takle pa tak te chuan mi a hip ne in alaka an tuiral sung sung mai china chutianga a me che hi be te zinga chuan Lily James po hi atil veta aloni Lily le pola te hian St Andrew Cathedral School a an tho ve ve awangin in tonna le in mel sha nan chuan hun po do reivak lovin anin mel sha ta changa reivak lo September thla kumsang ni somni pathuma chuan anin kop chan der to a chutirwal chuan a chan cheng tak cho shelo ma ila Lily le pola te hian anin kop ti hi soilang lovin an thup tlat thunga hi a chan nia an rin chu school khata thok an ni awangin soi sep sep an ka yang ti an hlo wang ani mel hle a hei wang hian anin ngai zong ti po an thian kom ngai tak te le an chung ti bakin an shilawa ye chuan Lily le pola te in ngai zona chu la rei lo viau ma se Lily chuan pola omdana tangin anin ngai zona chuan nuamin awm don lo ti a she chhotet tela mi pahni te in ngai zona chuan be sin thar le hlimna te a thlen thin lain Lily chuan chu tiang rel ro chu apu ve thei tlat lo a topa anin ko pachanga karnga leka Lily chuan atana thabir tur ani ringin pola chu in chen a rot puita a ma se Lily rotna chu pola chuan alo pom reng lo Lily in a thenta ka wang chuan a thin rim te em mai alo ni a mishing pa ngai te hi andam chung hian voithum emo voili vel emo riluna takin anin chen chin an ti a ma se pola le Lily ti in chen na ve hi chu karnga bak anin ngai zong lawa chuwan chuan in chen na tak chu kan ti thei lawang amai ro chu polan anin chen na chung changa arilu putpang chu hunrei tak in ngai zong to in chen ang maya apom thei lo ba ka a thin arim em reng mai thunga chu ti lain pola chu a thian te le zirlai te chuan minun nem tak le zaidam tak ni in an hmu a ma se vandoi thlak takin chu tiang an ngai dan ang mi chu alo ni lo ani ti Lily ne na anin chen na chuan aron ti chang don tutlat mai le a topa phe chuan vandoi thlak takin Lily James in pola chen na chuan ngong thui tak nein anun na ngein a tor phata ani October ni somni paru kumsang ni somni pathum tlailama chuan James chung kwa te chu an boy ru to hle a chan chu an fanu Lily James a hun taka in a ho za chen chu alo la ho thei tak mi alo wang ani a an message thon le an phone call te po chu a chang thei mi alo nen Lily nu le pa te chu ril ru ha takin an oma rei tak an nga nu po a an fanu alo ho thei tak lawa chuan Lily James pa chuan police ne na a fanu chu about in a report a hemi nu lok hian Lily about ti chu Lily chung te le a chen tha te chuan an lo seta hloma heti lai hian Lily pa chuan text message maktak mai dongin chu text message chu Lily phone atanga thon ni ma se Lily in ati thin lo dan ang takin apa chu skula lo shoi turin aron ti a chu thil chu Lily in alati ngai mi alo dan ni ma se apa chuan a phone chu a thatle thatlo a sha du awang le
alo mang an sa to ema wangin rang taka ina tanga chhuakin a fanu Lily lam tur chuan St Andrew Cathedral School a chuan a kal tangal wata ma se chu hmuna chuan vandoi thlau takin aril rutin a em tu thil aba hmuta thlat mai Lily pa in an school a thlen chuan chu hmuna chuan thil dik lo a thlenga ni ti a hre thiam ngal maya school chu police chuan lo hwal chhuak vekin tu malu tlang theilo le chhuat theilovin an lo siama ma se thil thalo tak chu school a chuan a thlenga ni ti lang ma se eng thil tak nge thleng chu police chuan an la soilo thung heti lai hian police ho chu mi tu ti hriat lovin school a ruang an hmu thu an report awanga chu hmuna lo chu an ni a an thu don bo zui chuan school a kalin Lily pa in school alo thlen ma deuh khan chu hmuna chuan an lo thleng to a hmun te chu an indik nuwa nula la no pang tak mai ruang chu school gym bathroom a chuan an hmuta alo ni le chuan police and bathroom an lo chuan in sual nu ma an hmu ba ka ruang chu an en fiana chuan voi tam tak tu bowa chhutna nu ma an hmu boka heta tang hian tu bo manga chutlum nge ani ti hre thein a hnu loka chuan chu an rong mo chu Lily James ruang ani ti an hre boka chuti mek lain Lily tol thina chuan Sydney khotlang chu a thong hlea Lily chu zirte to fel tak ni en mi te chuan an ngai na ema a thona school a ngei atana mun himber turnia an ngaya chuan athita mai si ama thatu chu tunge niang ti le engwanga zirte to fel tak le an ngai na tron Lily James chu that nge an ni ti chu an hre theilawa he thil thlengrap thlak takawang hian chu school a zirte to dangte le zirlai nu le pa de chuan chu school chu an tan a him ta che MT te an ngai to na sa hle a in an khotlanga mitin mai chu thil thleng chuan a thong na sa hlomin Sydney a chu tiang tual thana thleng chuan soizui a hlo ba ka tu ti nge ni ta ang ti te chu an in rin siak boka chu ti mek lain mi te chuan engwanga Lily James ang me chenun niam le zaidam tak mai chunga chu tiang thil chu ti do ang le ti te chu an zo na tamber anita a te chuan Lily James chung te le a than te chuan chu thil ti tu tur om ang an han ngai to chuan Lily bel pahlui pola Lily in a then thu ta wanga lungoi vak lo chu an ring hlel ta hle a police report chuan pola chu a bial no hlui Lily James e tha ani na chuan an rin hlel ma sak ber ani a chu ta kara an rin hlel na ti zol turin pola chu chin hriat lovin abo mak mai bok si ani heta no chui tu te chu dan chuan Lily James chu zandar sari le dariat vel bora athi ani an rin thuan soya he mai ba ka mi tu ti hriat lovin police a call khan Lily tha ani atanga dar karli nu vela ron kol ni in an sheboka tin an rin zel dan chuan Lily James ruang mu ani thu police de lo shil tu kha Lily tha ani na hian ai nam noi ani lo po in ama tha ani an rin ba ka Lily James ruang an va mu meu chuan tol tha tu chu hlataka akal bo man to arin om boka amai ro chu no chui tu te chuan ruang mu tu in alo kol na mun chu chui chuak le in chu voklo sa changin alo ni a helai mun hi Sydney khochak lama om sansu si atanga melnga chawahla om ni in he mun hi Sydney a ramoi tak pakhat chen na in man tau tak tak omna ani a chu mai ba ka helai khothlang lama hian longchol na mun omin he khochak lama hian tuipui moi tak om boka te chuan hu chui tu ten mi tu ti hriat lang phone call an chuina mun kha bo close chak lama om Diamond Bay Reserve atanga call ni in he hmuna hian lungkhok rok tak tak te le khamsang tak tak te a om ba ka he hmun hi hmun hla om tak ni in an soya tin he hmuna hian mi tam tak che sol to in mi tam takin in ti hlumnan an lo mang to bok nge ani te chuan police chuan mi tu ti hriat lovin Lily thi thu an lo report a an lo call na phone kha pola phone nge ani ti an chui chuak ta a ma se phone call a man na mun police de an ba thlen chuan pola chu alo kalbo man dei to a amai ro chu no chui tu ten mimal ina an surveillance camera da te chu en call in detective te chuan no chui tur an mota hlau mai mimal in pakhata an surveillance camera da chuan pola chatlalai thla chu lo la fu in zandariat li achanwe vel Lily tha ani atanga darkar khatvela kar pakhat chu Christ Bankrans muna park ani a chu hmun chu Diamond Bay Reserve atanga hlelaute omni in kar atang chuan a hnu lok dar kwale minute li ya mi pakhat lo chhuakin thanglama kalin bek akeng tel boka yin amel en mai chuan hlau thong tak mel pulavin he kar atanga bekenga lo chhuak hi polange ani ti an fin fiata a he mi hnu atanga minute riat na
dar kwa le minute som pania chuan kho chhak lama akal lai chu CCTV a chuan lang le in heta hian minute som thum pariat om le in zan dar kwa le minute som ni pakwa chuan helai hmun atang hian a in khal chhuak le ta a alandana chuan pola khan police kha he hmuna akala changa dar kar ni nuwa khan kol chawin hemi hma hian kein akal ti CCTV a alang le boka le chuan pola chu kara in khalin abo suita ani akar hi atuk zinga CCTV a alanna bul nai vela hian mu ani a ma se pola chu khoya ma an zong mulo thung hemi no hian pola chu police chuan akar an hmuna le a che vela chuan darkar somni pali chung an zong ta a heti lai mekin school CCTV atangin lili thi hun lai vela school a om ngei ti CCTV thalaka chuan an muta bok nen police chuan pola chu lili tha ani na hian ai nam hnoi nge ni ti an ring heta a amai ro chu van doi thlak takin pola chu police chuan thu an zot fia man tatlat lo a chan chu atuk mai october ni somni pasari zertop ni a chuan pola ruang chu khama hmuni in atwal thana thuboya wanga man ani ma havin aboral tatlat maya zinga chuan kham hnoya lungchunga ruang ang tak muin chu an enchia hnuwa ruang ani ngei ti hriat ani a hei wang hian zingdar kwa police chu helicopter le longa vakalin mi tu ti hriat lo ruang an hmu chu lak chuan tumta a ma se he ruang lak chua hi thil har satak ni en tuifin ria tuite chu a khau ba ka a phone sa in lung atam em maya ti chuan police in ruang an hmu na hmun chu mi puite kal phal lawa an siam hnowa bolho bom pakhata pola thil paile tu bo a paite chu an hmu chuak ta boka hemi hnu chuna an ro hmu chu la chuak thein mengo mi pa ani ti an the theita a ma se atira ruang chu khama tanga atlak na le tui khau takin a chim khoi renga wang ti khan tungi ani ti hriat mai thei ani lawa a mai ro chu a hnuwa a fingerprint atang le Dutch embassy atanga an finfian atangin chu an ro hmu chu pola ruang e ni ti an hre theita aloni alandan chuan pola chuan athil ti ti awanga hremna le a ngok tur ngai ngam lovin ama le ama ain ti hlumta ani hmel le a heti lai mekin thil thleng chu lili chungti le a thian tha ten an lo hria chuan an ril ro na in lili chu an khongai hle a pola chu thutam tak zo fia do nei ma se ani le in a chang thei to bok si lo hetia lili thi atanga reilo te a ain ti hlum ve mai awang hian lili thatu chu pola ani an ring vek to hloma le chuan police chuan polan lili atha hnuwa thil thleng tur om ang te chu ngai ro chhawin october ni somni panga malama kha ni hanlet le lockdown te ang september thalai hol vela khan pola le lili te kha in tongin anin ngai zong tana chuta changa cholkar thumna pola le lili te chu an thian ti ina kalin heta an kalna a thil thleng awang hian in kopreng thei talovin anin chen pha ta kha ania chu mai ba ka pola chuan lili chu thunun atum ema aduang thlapa om tur ati awangin an thian te an tlon atanga cholkar ni na leka lili chuan pola chu in chen adu thu shilin anin chen ta ma se pola ero lili in chutia a then mu tawang chuan a thinarim hle maya le chuan pola chuan lili in a then ta ka wanga me chedang zon le tum tamai lovin lili chunga phubalak chu atum ta ni in alang tin khatia lili tha ani ni khan pola chu local hardware dora te kalin chuta tang chuan tubo aleya hemi atanga lang chu pola chuan abial no hlui lili chu tha tum imo lauthong taka siam atum imo ani theya hemi no hian pola chuan car silver rong 2003 Lexus sedan chu hoin chu chuan St Andrew Cathedral School a chuan akalta a heti la hian school CCTV atanga alandana lili chuan zandar sari vel bora an tho turte thokzawin an skula gym room a chuan lutin bathroom a lut le ti hmuania chu hmuna chuan CCTV da velo ma se hmun sang sanga CCTV atanga alandana pola chuan lili chu bathroom a zuilut ve in ta chuan lili chu awasoi sata ni in alang voitam takalua chuan tubawa chu in a chutna sat ema wang hian lili mel chu tungi ani ti po hria theilo khopin a chevek nge nge a chumi hnu dariat vela pola chuan school chu chhosanin a kar ho chuan Diamond Bay Reserve a kalia hei takhi zandariat le min somni pasaria a car park lai surveillance camera in alak fu kha ni in annuwa car atanga chuakin reilote akal khan lili athana manrwa te chu parbul bolhlo boma khan apai aloni a chumi hnuwa car a let li in abul luka car parking a chuan a car chu dal in
chuta tang chuan police chu St Andrew Cathedral School bathroom pakhata ruang om thu a hrilta a chumi hnu lok chuan Paul chuan Lily pa chu Lily phone atanga Lily anga message thon le in school atanga ron hruai turin atile ta alo ni heta tang hian nu chui tu ten Paul an Lily ruang omna police le Lily pa a hril khar chan chu Lily ruang kha munge se ati wang ani an ringa amai ro chu surveillance camera a alan hnuwa le police a call ma darkar ni chung khan engthil nge ati ti chu hriat thei ani dalawa ma se police a call hnu le Lily pa Lily anga message athon hnuwa khan Paul chu khamlama akalti a hriat thei thung ye chuan khama chon chong thlajoin a zon thlakna bol loka chuan a airport po chu an hmuta bok ani hetianga thilrap thlak taka thlen ni tlailam dar li le achane vela hian St Andrew Cathedral School chuan email thon chhuakin zirlai tele nu le pa ti ba ka zirti tu te hna chuan skula thil thlenga wanga school chu kar khat chung an khar tur tho an shilta a chumai ba ka skula thunei tu te chuan zirlai tele zirti tu te chuan thil thlenga wanga an riru lama boina an to lo nan counseling class te siamin chumi atan chuan professional therapist te po an roi nge a chumai ni lavin chu thil thlen laia exam nei te po building danga an exam tir vek boka ti chuan jing lamdar som pakhata skula an rong hmu chu Lily nge ani ti thunei tu ten fin fe in heti lai hian Paul chu amali ama ain ti hlum ti an shed lo awanga an zonna satle ba ka a omna an la shilawa ma se Paul rawang chu Lily thi atanga darkar sopni pali hnuwa chau treatment pakhat na thoka kalturin a hmuta aloni heti mek lain St Andrew Cathedral School principal chuan Paul chu mi fil takle mi tina du tur om anga a om lo tho a soi wangin an dem hlom hle a heta Dr. K Soidan chuan St Andrew Cathedral School a he thil lungai thlak tak lo thleng hi a pui hle a he thil thleng hi hunrei tak chung chu mi ti thin lunga achamin a thong reng to anga mak an ti reng don ani tual that tu ber hi mi ti hmu dana chuan mi thatak le zaidam tak mi tumru tak le fel tak angin alanga mi ti hmu dan chuan Paul chu mi zong zong ngai nat ni mai tur om ang mi zene ani a chu wang chuan mi ten Polan hetiang thilrap thlak tak ati thei chu an ring theilo ani ti in a soibok ti chuan tun thleng hian mi ti chuan engwanga Paul chuan Lily ne na anin thenna kha lana viau nge ani anga khatiang thil thalo tak kha tia Lily thatamai nge ani ti chu an thiam lo hle a chu mai ba ka Paul chu tlangwala no pang tak le mi inzir mi tak ni in mi taima le bright tak mahun eng tak nei ani a achang chuan moi lo tak te po in om thin ma se a mahuna mi hlo tling tak le mi chetam tak la mu thei tur ni in an ngai veka tin mi then khate soidan chuan COVID-19 awanga thlasom pariat zet kanin khung khan polari ro chu achok boy nia an rin thu an soya amai ro chu kha COVID-19 khan mi zong song te ati boy vek thosia chuwan chuan he thu hi chu arin tlak che alo ani chuti lain zirlai then khate chuan pola chu a hla om thin thu le mak tak taka a om thu an soya ma se then khat ve thung chuan pola chu zirte tu fel tak le zaidam tak anga soin student te angai to theile ni in an soi be le boka heta changa alan dan chuan pola om dan le mi zia hi hria thiam har sa tak ni in alang a chan po polan Lily a tha po khan atum lok ani an rin tho soin a tha don dar kara hon dan te le tubo a leidana changte khan angai ro theya chumai ba ka akar ho chan kha Lily ruang kha phur choa khoya emo the thang bawa ama chon engma shilawanga om atum ani an rin tho an soibok ma se polan aril ro thlak le in police le Lily pa a shil tak chan kha hriat ani telo thung ti chuan Paula ruang chu anu le pa te chuan Netherlands a hon po du talavin Sydney a chuan an phum ta a heti line Lily chungte be thung chuan an fanu Lily Polan ama school thona ngeya a thatamai chu an thiam lo hle a thona school chu Lily thina chuan compensate dilin an king ta boka heta hian Lily chu school a public bathroom a tha ani a engwanga a auri le thomte po tu man shilo nge an ni ti te an zota chumai ba ka chu school lo na man tau tak ni in kum khat fi ringot po Australian dollar singli lai ani laya engwanga zana security guard omya lo nge ani ti te an zo tel boka heng zona atang po hian Lily chungde chuan Lily tha ani na hian he school hian thiam lo na tam tak ane nge nia ngai nget makin an thin arim hle a
heng an zawna nei ti a hian chhana thatak an phut le bawk ani vandoi thlak takin khowel ramdanga thilthleng tam tak ang bokin he hmunah hian kopui te thana case kumtinin apung zela mase Australia Institute of Criminology ten an sodanin Australia rama mishing pundan chotin kopui te thana case atlaniam sotle ni in an soi hlo thung tin tuna kan case en lai ngei po hi an soidan chuan pumpel theinin an soya mase vandoi thlak taka pol omdan phung in thlak thuda wanga he thil hi thlengta ni in an soi tin mi then kha chuan school khan security guard kha lo ne ta se chu lili thina kha pumpel thei ani an rin thu an soi bok he ti mek line a then tha te chuan lili an ngei na te chu tilang zelin lili chu an mit mo to a filber le thaber ani thu an soya he mai ba ka lili chu a fel na te a harwa na te le mihlim thei tak ani na te chu an hre reng to dona lili theta chu a thian le azir lai te chuan an uin an ngai em reng to don ani heng ba ka hian lili thina chuan a thian te chuan an ui thu online ali offline ten an ziang sa hle a a thian pakhat post dan chuan eng thil ma ti thei kan nei to silawa lili sang taka thlokla kan ngai viawang che ti in a ziaka tin a thian pakhat le po in lili chu me chenun nem tak mi ker thiam tak le mi support thei tak ania hetianga iboral ta hi apui kan ti kumkhwa in ka thei ngil to ngai lawang che ti in a post ve bok ti chuan lili vuina hun chu a then tha te le a chung khat te ne na man ni in an vui lai then khat te chu a thona skula live streaming an en boka a thian te le a chung te ngai na jon azir lai te le a thopui te ta na in petak chu lili mang tha le ti in ui tak chungin vuiliam anita ani